National Livestock Mission, NLM, hnuaiah heng vawk vulh, kel vulh, hatchery leh fodder lama tuimite tan 50% capital subsidy nuai sumnga thleng tham thatna a awm e. Hrechiang duh tan District AHNBT Office emaw Directorate AHNBT khat la emaw a hnuaia number ah hian zawhchian theih a ni e, 700514 8162. Thil hram chu va mawi em? Thil hram kan tia helai chhehvel thing leh ngaw vela thereng leh sava hram neuh neuh chu va mawi em ti rawh u. Hei khawnge kan awm kan tih chuanin helai hi kan hmu a ah zingkar dar sarih vel khan Aizawl tang ka chho a Reiek ah hianin enge kan tih dawn kan tih chuan Reiek ah hian Mamit lampang a tlawng atang khuan a ning ka hria Mamit district kha maw Mamit district te nen hun kan hmang ho dawn ni a Suasata hi seva Suasata hi seva kan tih kha maw ah faina beihpui tunah thlak mek a ni a khami kal zel kha Mamit DC te leh PHE lampang leh pawimawh hrang hrang Lawta sawn an awm tawh Reiek ah sawnin ih helai hmunah in zan an riak a ka va pawh phei dawn a ni a engpawh ni se video min en sak tute in zavaiin chu bai ka buk cheu a. A va mawi em tiraw u? React khawtlang hi eng nge ka sawi sual loh chuanin tunah hianin sial sukin khutah phaiah phai kan tia state dangah maw central lamah lawmman la turin an kal vek a eng nge kan tih chuanin anmahni chheh vel anmahni khaw chheh vela ei khualzinin an tlawh theih hmun khati ang promote thiam promote an tia khatiang chawi vula khualzinin an tlawh theih tura lo her rem thiam sum lak luh nan lo hmang thiam ang kha. Chhial chungin tunah lawm an dawng mek dawn a, an chhuk thla mek a. Chuanin helai hi Reiek khua hi chuti ang dawng tawh chu an ni a, ka sawi sual loh chuan maw ih an fak awm a, Reiek khua leh Ailawng khua hi helai an cheh vel tawh tur siam thiam an ni. Umm kan hawi kual ang, kan tawng leh hluah zel a, enge kan tih dawn kan tih chuanin ih intlansiak te khami faina pual khanin ih taksa hriselna maw ih intlansiak te a awm dawn a chu vel chu kan tel pui anga chuanin react tlangah a kham pang vel a bawlhhlawh a thlang lampang ami kha chhar mai harsa ho kha kan rawn ti fai dawn a ni umm khu lai khu in hung tha em umm engpawh ni se react khua kan lut anga a sawtah min lo nghak tute kan va pawh phei ang a va mawi em. Glove a bun lo a min lo hrethiam dawn nia ka bag ah kan dah leh rih a hei reh khaw chhung hi fai na kawngah hianin hma an la tha em em a school te hi fai a nia nungcha te hlim hlim ten an len ve nan i hmun hi ken ang u tih te an tar a a tha khawp mai umm lodge lamah reh kawng lamah hianin kan inhmu dawn nia vawiinah hian reh kham pang velah kan che tla turah a ngai ang reh khaw tual fai zia hi an va chhuan awm ve. A khawtlang chu thianghlim hle mai a e kai hei. Aww vawiinah kan lut chho tur ang a tah hian a va mawi e. Aw e khai hei pu ber pawh lo che tur tur mai a lo dam tha a hei e khai a hrisel viau ang mi chhuanawm turu ni helai reh ek chhe velah thing engemaw zat te phun tawh a hemi nature a leilung humhalh kawngah te leh faina kawngah te leh hetiang vela hma la nasa lutuk kha a nia mi entawn tlak a ni a khai a nuam lai mai hei luman hi 30 puitling 30 naupang 20 tih te a ni dar kua chu dar nga pm hei an rawn an ti mawi e. Aw hei ih Pu Sangpuia hi kan hriang a Pu Lalthara te unau foundation ina award lawmman in pek a award maw khami a ih hemi Tlaizawng park vel neitu kha a ni a save tree save nature a ni hei an restaurant chhung pawh hi a en tlak a en tham khawp mai a te hi hetiang a thil tar duh te leh a chhung englo vel dan hrim hrim te hianin khualzin te helai reh ek hmuna enge hnam dang te tan pawh a zahpui awm lo a ni ih hei better environment better tomorrow save tree save life heti a sava thlalak ama thlalak ngei te tar teuh mai a eee khai hei an menu han ziahna te hi a va sial in an va han thiam em kan hemi nature tila leilung pian ken nena inhnerema chet hi heti ang hunah te pawh hian hetiang hunah te pawh hian kan thiam a ngai a ni ka sawi duh ber chu ih enge khual tha kan lo hnam dang mi khati ang chi te tan pawh khan heti anga chei hi a mawi a ni chuan helamah hianin cottage a lo buatsaih a kan en sak zuai ang a zariat sangkhat tih vel te khanin thlen man kha an siam a eh hmun dang atanga han thleng duh han riak duh te tan pawh khan maw tent vel leh khatiang vela tlanga riak bur bur lo ah riak bur bur lo tur te tan pawh khanin hei helaiah hianin ah nuam tak thlenna tur an buatsaih a chuanin ta tang hian trekking a ke ah khan reh tlang kha chuan nuam sa tak khan a thlen chho thei a ni hei red vanda te tlang khan a intlar thla a a chhung helai hi cherry blossom tih inziak a buan nel tih thlang khu a awm bawk a ih ah helaia lo riak te phalna in a chhung kan en chhin dawn a ni a va han tawk tiu teu ve hei eee khai sap pachal mut nan pawh a iai awm enge a sit awm loh hei thianghlim takin heng te hi awm thlap a reh ek henglai vela kal luh tan chuanin helai hi an riah thawven hmasak te hi nuam dawn a ni. Hmel tha ania umm kan khitah a chhakah kan chho ang hei he lampang a lo inpuah chah a lo inpeih tawh khawp mai a aw ka lo chhuk ang ih kan mamit lampanga ah enge kan ih umm mi pawimawh ho kan ti mai dawn mi helai lawchah hian an lo thleng a good morning umm. Lawk aw hei velah hi room fel fai deuh mai lodge a nuam tak tak a lo awm a kan lut kual lo ang a a hmun hma ka lo hmuh cheu a ka chuan khutah chaw ei turin kan chhuk ang a kan hun kan tan chho dawn e hei thing ata mic kan hmang lo lawk ang e ah hei tlan vel leh beng chhen loh chuanin ih tawng a hriat theih tho a chu sava hram te chu mic kan hman hi chuanin ah hre pha thin lo a hemi. Thereng hram te sava hram te chu a mawi sin chuan hei helai react an han chei chei kual tih lah hemi thing te tin hei ram helai thing te pawh hei tian tichhe lo in an kal an awm tir hi maw ah hemi nature ram leilung pian ken tichhe lo a hetia ah enge inhne rem tak an kalpui hi an chhuah nawm a ka lo ti lang ve hrim hrim a ni kum upa te tan hei helai vel te ah. La hmu lo a hmuhna hun remchang kha tam tawh lo a kenin tan ngaw hi duam ania aw aw ni leng kan awm dawn rei ekah hian kan la dawn nia e awle awle khaw inthlak ula ve ang ka lawm lutuk e awle awle. Kan dam vawng vawng maiin ka hria ka hriat thiam dan ber chuan hei tawn tawnah thing a awm dup ah chuan thereng sava hram tiang kha a tamah chuan khulai khuanin Elohim ah kan hria anga Thakima te pawh an tia khami wildlife thla la thin kha. Hei hi a video a savawm vel thlalak a invenna ang chi kha ah a mamawh thu vel a sawi kha ka lo hmu a ih khami paper spray kha maw kan pe dawn a ni kan hmu thei tur a ngai la Elohim a a channel te pawh lo en sak ula ah hmuhnawm thei lutuk umm engpawh ni se kan chhuk thlang a chaw kan ei ang a video pawh. Lo siam nual ang Mamit lampang ka DC te nen tun tumah hianin kan intlan siak dawn ni maw Mamit DC hi fit lutuk mai alo nia marathon tlan ve thin maw kei hi a insei leh lo mai ang a va mawi em engpawh ni se ih. Savawm vel te chu fimkhur chu ngai kha tia ramhnuaia han kal vel leh ting vel khan inven na ang chi kha pistol pai rawh te hi ni thin kei chu pistol leh silai tih vel ai chuan khati ang anmahni na hlen lo tura siam thei tura inven na ang kha ka pai thin ni ka sawi tam lem lo a ah ka lo hrilh ve mai mai chu chu khati ang spray ang chi te kha a tha umm a va mawi em. An mawi vawng vawng khawp a ngir tling reng chal an ti leh duah dawn a ni helai hi reh gate kha a ni a khu khu na chin a pu sangpuia te restaurant kha a ni a chaw an eng a tah khuan dar sawm a dar kual a chanve a ni dar sawmah program kan tan dawn a ni helai hi Elohim a te chu zing karah sava ve in thlalak in an lo chhuak a. In han che tha em? A tu min zul ngai kan che tha. Tha maw? Tha e. Hei. Kawr a kawr pawh. A mawi zuk zuk khawp mai. Kan la bal tuk. Ke pu Johnny te pu Johnny te ho. Chaw kan ei dawn a chu rawn chho ve ula ka tia kan lo thu ang an ti tlat a. An ti ti tui lutuk. A video hmuhnawm thei nia hei i lo en ve lo. Ramsa thlalak leh tiang deuh deuh ang kha en tur tam a ni. Aw hei chaw kan ei dawn a thleng thleng atang hian hei a thal dawk rawh hnah mau vel atanga changel vel atanga siam a nih ka ring a hei changel hnah deuh thlap mai thlengin tui dawn hle mai. Awle hei kawn remchang laiah kan awm ta tlan tur pawn tam hei aw an va fel hlawm em chuanin tun tum hi kan hraw an hraw hlawm lutuk a a inthlahrunawm hei mamit lam commandant thlengin a rawn thawk chho a D_C te helaiah hian an awm a ih kan tlan ho dawn a ni mamit D_C hi marathon lo tlan thin fit lutuk mai kha a lo nia umm. Engpawh ni se a commandant kha kan commandant pawh bike in a rawn inkhalh thleng rap an ti ni umm e khai hun nuam tak kan hmang zel tur ah ngai ang. Awle hei ka bula hi Pu Jacob-a Mamit DC eh a chhuan awm lutuk a khu lampang phai lampanga a thil tihna velah te pawh ah khu marathon vel te pawh a lo zu tlan thin kha a lo ni reng mai a hei a hmel en reng reng pawh hianin a la in fit tih hriat a chuan hei faina ah faina chungchangah helai hmunah Mamit district a nia rei ek hi kan inhmu a ih Mizoram ah thalai te umm thalai zawk kan thlir zel ang thalai te tana faina chungchangah leh hemi ah taksa hriselna chungchangah hian ih exercise te emaw emaw hemi kawngah hianin enge thalai te hnena thu chah duh eng emaw a neih ka ring a amah pawh hi a invawng tha a thu tawi te kan sawi tir ang a rem chuan. E ka lawm e hei vawiinah kan lo hriat tawh thin kan Mizo chhuanawm tak mai zira PC nen kan han inhmu hlauh mai a hlawmawm khawp mai a ih Reiek ah hian Swachhta hi Seva Sanghnih 24 Faina Beihpui Mamit District ina kan ruahmanna activities hrang hrang te zing ami vawiinah hian ih marathon kan buatsaih a marathon han ti ila marathon pui pui ang kha a ni lem lo a ih kilometer ruk leh a chanve tlan a ni mah mah ang chu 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 kan han ti a chu chu faina beihpui denchhena kan tih a ni a chu chuan kan tum chu faina hi mitin ina kan tih theih a ni a fai turin kan infuih a eh fai tur hian a tu a te pawh hian mawhphurhna kan nei a ni tih a inkoh eih kan tumna a ni a chumi activity chu chutih rual chuan hriselna hi pawimawh em em a hriselna. Eh kan neih theihna tur atan kan ei leh in kan insum that te a pawimawh mai bakah exercise kan lak daih mak te a pawimawh a daih chumi tur chuan ah tih hram hram te ngai thin a hei marathon tih te hi eh thui tak tak tlan ah eng nge ni mahni in ah tih fit lui hram hram ngai te zing a thawh ngai te tin chumi ina ken tel ei leh in insum ngai te hriselna ih khami ina hrinchhuah ih leh eng nge ni rah tha hmu thei tur khan maw chu chu a pawimawh avangin ih kha kha vawiina marathon kan han tih ina ih mipuite rilru a tuh kan tum a ni bawk a Mamit district hi. District fai tak nih kan tum. Tin rei ek hi a bikin tourist ho an kalna hmi hrang hrang an lo luh thinna a nih avangin helaia ih fai pawimawh zia leh fai a tul zia tin mitinin kan tih thei a nih zia inzirtir hi kan ngai pawimawh hle a, chu chu vawiina kan tih chhan a ni. Ekhai a lawmawm hle mai umm faina chungchangah hetia hma la tha district an ni ngei pawh ka ring a chuan hei a DC berin hetiang ang taksa vawn fai kawngah te hriselna ang chi khati ang zawng zawng ngai pawimawh a heti anga a taksa a vawng fai leh en hmuh nuam taka awm hi a chhuan awm a engtin heti ang a hna leh ah a nunphung hrim hrim ah pawh ih hei hianin nasa takin a puih ngei pawh ka ring a chuan damna leh hriselna tha chang zel turin duhsakna ka hlan bawk e. Eh kan lawm ka lawm hle mai nang pawh duhsakna kan hlan a che. Ka lawm e ka lawm e. Naupang lampang a tlan tur ho maw umm. Sir tunge pakhat na ni tum eh pakhat na ni vek ang e khai naupang te hi an fel a hei hrisel na han ngai pawimawh an fai hlawm bawk a zuk leh hmuam te ruih theih thil te tih miah loh tur tiraw u. Umm aw a khai an va fel hlawm em chuan puitling lampang open ang deuh kha a awm bawk a umm khalah kha chuanin lawmman pawh sing khat dawr a ni dawn a ailawng atang a ni dawn a ni kha ve thung kha chu sawtah ailawng atang hetah a thui tham a helai naupang ho a tila ih hemi junior hi chu helai atang hian an tlan tan ang a ah sawtah khan umm ek khawtlang faina kawnga an hmalakna chhuah awm khawp mai. Aw hei naupang lampang an tlan nasa dawn a faina hi naupang te atanga bul tan tur a ni aw an van ti tha em chua chhata hi seva sang ni 24 chak deuhin tlan tur aw. Hei tunge hre lo in awm em? In hre vek maw? Tunge hming? Kan tlanna chhan faina faina kan ngaihpawimawh leh zual theihna turin kan tlan a ni maw? Hei Swachhta hi Seva an ti a, faina beihpui kan tlan reng lai a ni. Chumi a nih avang chuan ih tunah hian marathon kan tlan dawn a ni. Tlan chak phawt lo ula. Hei Ailawng lampang kan thleng phei a open ah tlem a puitling deuh ho kha he lam atanga tlan tur hi a ni a amaherawhchu Ailawng naupang ho hi information lo tha lo nge ni Ailawng naupang ho ti mai la ih kan naute ho hi reh ek atanga saw laia naupang ho rual zinga chhuak ve lo khan helai hmunah hian an lo nghak tlat mai a open an thlan a ngai dawn nge engtin nge ni dawn ni a zia dawn lo hle mai aw in fit tha maw eh i tlan thei ang ka ring umm zuang zak zak hlawm mai sawtah reh ek a inlo phei lo a naupang ho an tlan vek tawh si eh in um pha hman tawh dawn ami a dawn maw awle hei ailawng lampang tlan tur naupang te helai hi aw a then hetah an awm darh a hei a fit zual ho te hi rawn kal khawm a ih tunge pakhat na nih tum an fel a nia a ni leh bawlh bawlhhlawh bawlhhlawh tunge khawlai ah pe thin keimah maw ihi bawlhhlawh bawlhhlawh bawmah chauh pe tur tiraw faina kawngah an fel dawn tih hria chuan a ni leh zuk leh hmuam ruih theih thil tumah an inti lo a tiraw. Tumah tih loh tur tiraw? Zu te, ruihtheih thil te kha damdawi te tunah nga laiah a lar tawh a, anni hi chuan ti dawn miah lo ni naupang te in fel a nia. Ih tha deuhin tlan dawn nia aw, sawi duh nei riau in awm em? Tunge na chin a pawr deuh kha? Tunge ka zak dawn lo tih kha? Enge le? Sawi ang, sawi te sawi ang. Pakhat na kan ni dawn a, chuanin chawl loin tlan ka tum bawk ang, chu chu ka sawi duh a ni. A tha a thal duk a va hmel em, tunge sawi ve duh? A zai dawn a ni. Awle, tha deuhin tlan dawn nia u aw. E khai an fel hlawm e. Zira PC 03 ka number ania hei hei 72 te ih 3K hi tichinah khanin sangthum te ka lo tia kilometer thum an tlan dawn a ni an tam khawp mai sawmsarih leh chuang a number in registration tih hi an tam hei chu sawmnga umm Ailawng lampang atang heta tang hianin open an tlan dawn a hei kan DC te kan commandant te kan pi te hei ah SDO umm fit tha the thaw mah mit lampang ah hianin a fit fit an lo dah a nih dawn hi ih an chhuanawm hriselna pawn ngai pawimawh khawnge kan commandant phei kha chu bike in khalh thleng thak mai a ni umm chuan tihian hemi tlan zawh ah hianin ah reiek tlang chhip lamah kan chho ho leng a a kham pang vel leh khilai chheh vela hnawk kan chhar fai dawn a ni. Aw hei Ailawng lampang naupang te kha helai ah an lo nghak a Reiek ah khan time an en vek tho a Reiek atang khan an tlan ve leh dawn a ni umm Reiek naupang nge Ailawng naupang fit zawk umm aa khai an la thahnem hle mai hei an fit tha hlawm dawn tih hriat an ni hi chu kinah kan ram kan ram rawn enkawl tu tur te an la ni a naupang te hi. Eh kawng engkimah kan zirtir a ih eng nge an rawn puitlin chhoh hma a ah kan eng nge zirtirna tha kan pek hi ngai tak zet a ni hei ani chuan fela ruih theih thil zuk leh hmuam lampang engmah a ti dawn lo an ti a ni umm an va tha em. Tin, helaiah Mamit District ah pawh hmun hrang hrangah kan han tia tichuan Ailawng leh Reiek bikah hian hemi run ah hi kan han buatsaih a, a hmun te a nuam a, tin Aizawl atanga lo kalna hnai te lo ni bawk a, chumi thleng pha a kan awm hi a lawmawm khawp mai a, a van neih thlak a, chumi a hlawhtlinna atana hei kan khawtlang hruaitu te, kan VC te, kan Watson member te, kan yma lam te rim takin an lo thawk a, an chungah thinlung leh tih tak zetin lawmthu kan sawi a, tin he hun buatsaihtu hi hei PHE Mamit District PHE kan Senior EE te leh a ho te an ni a, an hah hle a hetiang ti thei tur hian sum leh pai pawh nei mumal lovin an buatsaih a ni. Chutianga theihpatawp chhuah a faina beihpui thlak chu kan ni a, vawiina tlan tura lo kalkhawm te pawh lawmthu kan hrilh cheu a, he kan beihpui thlak mek a hi hetia liam mai tur hi a ni lo a, keimahni theuh tal hi chuan vawiin atang hian I fai leh zual theuh, kan awmna zawn theuhah, kan inah te, keimahniah te, kan khawtlangah te faina ngaih pawimawh leh zual theuh te pawh kan zir dawn a, chu chu kan duh a ni. Hetia kan kan tihna chhan hi tin hriselna a pawimawh em em a, mihring kan hrisel loh chuan engmah kan ti thei lo a, vawiinah hian kilometer ruk leh a chanve vel kan tlan dawn a, a chiah chiah chu ni chiah lo a, chumi tlan thleng thei chu engzan nge awm ang aw? I kan tlan thlen theih chiah loh pawn a kal tal te pawh kal thlen kan tum ang a maw? I theihpa tawp kan chhuah ang a, khatiang ti thei tur khan hrisel nih te ngai a, hrisel thei turin kan la sauh sauh zel bawk ila tih kha kan inpuihna a ni a, lawmthu kan sawi a ni. Tichuan hei ti helai kan senior EE hian min flag off ve thung a, ka tlan ve dawn avangin chen nge ka tlan hian ka hre lo a, ani hian counter tih sela kan tlan dawn nia aw. Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, run! Heta hi kan i pawh rawn tlan rawn tlan nasa mai umm pi Heleni umm a ke a ke a ke pen ala rawn zang hai hle mai a umm e khai a mawi nia aw helai hi alu tlang vel ngai tlang vel kha nia. E hei mahni kalna ang tlang kha kan zawt ang che kan te khawi lai nge le aw kan lo kan lo Le buia le come on come on um fit khawp mai hei um aw khulai pawh khun rawn tlan a come on come on in thleng tep ania e helai hi saw saw lai sawn a piah deuh ah sawn um tang tang rawh le bawi i van fit ve um chhuan awm hle mai um tian a finishing line ah kan va kan lo va nghak dawn a helai pawh hi kan i i pakhat a tlan turh turh mai a fit mamit lampang hi an fit phian mai an tha lai hlawm bawk a um an chhuan awm. Chhak tlang khi rei ek khi tah alu tlang vel kha ania kan kan lut chho dawn ani hemi zawh ah hian aw hei helai hi ah naupang ah tlan hmasa pawl te lo tlan hian chau em an van fit hlawm em chuanin ah open ah khan mipa khan hei Peter a Peter Peter an ani lo aw Peter hi pakhat na maw ka lo belawk che exercise la tha thin mi a la tha ti la ka inkhel regular a minute exercise tuna hi hman ka lo chhin chhe lo a sana ka lo bun lo ma tan chhin chhe tho ka ring okay um eng pawh ni se um a turu hle mai tha deuhin ti zel dawn nia Mizoram up ei Mizoram ah marathon ang chi te leh athletics meet vel te han tlan ro aw a awm thin ania a khai ngaw nuam a tha um kan hawi ang chung lam tang kan lo en ang aw hei kan DC te pawh an rawn thleng ta an va chhuan awm em a khai enge naupang te tan entawn tlak ruih theih thil te zu leh hmuam te an ti miah lo ang. An ni ho chuan maw turul tuk tian naupang te naupang te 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 tana entawn tlak hmahruaitu a an tang thei hi lawmawm khawp mai tikhan lawmman sem te kan nei ang a. Chau lo tunge awm? An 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 fit hlawm em an fel ania i tlak awi lo aw naupang te hi an fel ania hei i tlan thleng ve em bawiha engzah na nge ni 34 na maw 36 na e 38 na khawnge khawnge nang ve engzat na nge palina va ti tha e engzat na nge ni ve pariat na tian hei in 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 bottle vel kha khawnge in dah dawn tui in ruah bawlhhlawh a maw Khawnge bawlhhlawh bawm awm eh an van fel em kan inghah khawm mek a lo la tlan thleng lo tlem a zawng an la awm a kan kim thawkhat viau a eh kan ri nuai nuai mai nuam khawp mai tian ah Reiek tlang lampangah khianin khualzin te tan tlawh hmun khalai ah khanin bawlhhlawh thianfai turin kan chho leh dawn a ni ah kan zavai chuan kan chho thei lo a maithei a ah a hahthlak dawn a hei an tlan chau tawh a. Heta hi kan DC te leh kan officer te ho te pawh an rawn tlan thleng a an chhuan awm khawp mai an in fit khawp mai reiek tlang ah kan inhmuh ho leh dial dial thei tur a ngai ang helaiah hianin kan video lampang te ka ka sawn ro le ka sawn ro le Mamit lampang video an fit ania aw an sen tup ni sa tha bawk a pick up chang tum phawt na heu heu van fel hlawm e e khai e khai tunge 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 min a chi thei lo. Ding zawng in. Fel deuh in awm zel tur aw. Keimah ang rual in nih hunah in fit keimah aia in fit loh veih chuan in aw ka in fit teh mai nia. Naupang lawmman an sem a ahh pen an sem dawn a chuanin ih pakhat na atanga pathumna nge top ten chin ang kha ah prize money kha a awm dawn bawk a a nuam khawp mai umm naupang zinga tal hi nuam an fel hlawm reiek leh ahh mamit. PH hi te hmalakna zarah rei ek leh Ailawng naupang te chu faina lamah pawh hma an sawn emaw eng nge ruihtheih thil zuk leh hmuh ah te pawh maw an fel an fel chho viau tur a ngai ang. Nichinah khanin a flag off na khanin kan pu kan DC sir chuanin a sawi tawh a. Hei helai inziak ang hian Swachhata Hi Seva tih a ni a, hemi programme hi September ni 17 atanga October ni hnih thleng a hman tur tih a ni a. Chumi ah chuan faina leh thianghlimna lam hawi zawnga mipui tena hma kan lak na tur atana inpuihna hun te khatiang thil hrang hrang tihna hun kha a ni a. Chu chu khami faina leh thianghlimna ina a rawn a rawn lan chhuahna kan fai a kan thianghlim chuan chumi ina a rawn lan chhuahna result tha tak mai chu hriselna a ni a. Vawinia hian hrisel lo tan chuan kan marathon pawh hi a tlan theih loh a ni. Chuvang chuan vawinia hian naupang fel tak tak te hei thalai fel tak tak te chuna kan marathon in rawn tlan chhuak thei te hi in hrisel a, in invawng thianghlim a, in invawng tha a ni tih a lantir a. Chungah chuanin kan ngaisang em em chauh a, inchungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Dawn a ni maw amah hianin ih a bawn dawn a ni. Ruihtheih thil lakah te in invawng fihlim anga. In ei leh in te in duh tui anga junk food te in ei mai mai lo ang. Ih khawnge ni Pu Zira kha e hei hete hi Pu Zira hi in hria em? A hre lo ban phar teh u. E a a phar suai a hria ban phar teh u. Aw an hre vek kha. Ani pawh hi a hriselna a invawng uluk a chuvang chuan khamah pawh thlawk hre thei a ni maw a hriselna ei leh in te a invawn uluk avangin amah hi a hriselna a infit em em a ni. Amah ang te hi nih in tum dawn nia. Aw awle tunah chuan lawmman semna hun kan nei kan hmang tawh ang a. Awle special prize vawiin ah hian Ricky Lalrinpuia kum ruk a ni a, amah hi youngest runner a ni vawiin atan. Awle DC special prize tunah kan DC in a lo ngal a. Kan commandant in lawm an sem a, lawm an sem zawng zawng chu kan ti lang tawh lo mai ang a, ih hun te ah an inawm lamah te kal palh ang tih te hlauhawm a, khi lamah te kan chho leh dawn avangin umm a nuam khawp mai. Open bik hi kan Pakhatna chu Peter Ralduhawma a ni. Minute 27 leh second 30 ah a rawn thleng thei a nih chu. Aw, a prize money hi cheng 10,000 a ni a, medal leh certificate a dawng a ni. Kan hriat dan tur chuan Ailawng, Ailawng atang khanin Reiek tlan Motor nen a inang reng a ni maw a tlan hun chhung hi. Ngaitlang, saw lai chu Ngaitlang a awm a, khami piah kha ni kilometer ruk Lalsiamtluanga a ni a, point nga a ni. Cheng sanga leh medal a dawng leh a ni. Ani hi minute 28 leh second kua ah um pha tep a ni. Ni helamah awm a, helai zawn danga lak chu a rawn chhun khalh. A in fit khawp mai. Pathumna hi Laldin Liana Khiangte minute 30 leh second 35 ah aw an inhlat lo a ni pakhatna leh pathumna te kha. Ani hian prize money cheng 2000 leh medal a dawng bawk a ni. Chuan tunah hian kan DC sir hianin hei vawinia kena chung chungin a khup hi kar leh lawkah te zai ngai a ni a, chutiang chung chuanin KM Rukve chan ve kha rawn tlan thleng ve a, special prize hi kan pe ve hrim hrim dawn a, aw khupna runner te pawh aniang chu, chuvang chuanin khupna chung chunga hetianga ngai pawimawh a kan program amah ina kan district program. A hlawhtlinna atana ngai pawimawh a, a participate hi kan ngai hlu em a, lawmman ka hlan ve dawn a ni. Cheng 2000 special prize kan hlan ve ang. A chhuah ang khawp mai, Mamit DC entawn tlak tak a ni.